Thuruk, Sawmkhua pakua, Bung sawmpariatna, Ziaktu, Floria Laldansangi, Hruaia, POV. Sir, file chu ka kev a, khang account zawng zawng kha Rokima ta vek an ni. Account holder anga inziak te erawh a tam zawk Mizoram a cheng an awm lo thung. Vai an ni tlangpui a rawn tih chuan ka lo bu nghut a. A account a pawisa awm zawng zawng hi belh khawm ila, a lo berah a tluk leh dingawn thum chuang a ni ngei ang. Heng pawisa te hi mipui pawisa tur leh kawng siamna tur, School sak thatna tur leh thil dang tam tak tih ngai leh hmanraw chhe zawk hmanga sum a paipawn then te an ni. Mizoram sorkar aiin kan minister thenkhat hi chu an hausa zawk lawng maw? Sir, hei hi Financial Department atanga nuaih si nga sangriat chhuak a ni a, nuaih 300 theuh hi hmingli si siam account panga a lut bawk a, a la bang zawng hi PFMS lamah chhun luh a ni. Ka nui hul huk a. Chhui tura ka tih che kha tiin file chu ka khup a, a boral tawh. Mahse mak tak maiin Rinfela hnen atangin ralna sum si nga a nupuiin a dawng. Thil dang a la awm em? tiin a ngawi vung vung chu ka en chho va. Ricky-a medical record thlak tura titu kha ka hre tawh a, a tih chuan thu tha zawtin, Tunge? ka ti chang fuk bawk. Senior Inspector Zairema a tih chuan dawhkan ka chum dat. Ka thaw zui hraih a, Doctor zawk chu le ka tih chuan a lu a lo thing mat mat, a la biak theih loh a tih chuan ka thaw chhuak hawk. Lo lut rawh, kawngkhar in kik rualin Vulan a lo ti vat a, kei erawh ka thinrim ta ṭun mai. Sir, Malsawmkimi nu in a hmu duh che. In beng daih tuma thaw chhuak ham hamin rawn luh tir rawh. Vula, Hyderabad a ral thuam awm kha CBI kutah hlan ang che, ka ti zui a. Mahse sir, ka kut chung lamah ka lo vai thuak. Ka sawi ang chuan ti rawh, ka ti zui hluk. Ka hrethiam e, a ti ve leh mai. Sazu a kaw tawp a nawr dawn leh tunge a kua tawmpui tih hre tur chuan an saseh tur kan chhawp sak a ngai a ni. Kawngkhar a chelh tawh. Vula, ka nupui vengtu tur dah belh ang che. Ti supin, A hre tur a ni lo, ka tih zawm leh. Yes sir, tiin a nui vur vur. Ka hnuaia thaw atangin kei hian tu hmeichhia mah ka buaipui khu chuk ngai lo tih a hria. Ka nupui hmasa ka neih lai ngei pawhin hetiang hian ka ti ngai lo tih a hriat avangin Malsawmkimi himna tura erawh min phurpui ve thei viau zel. Ka ti buai che em? Lo thu rawh, ka lo ti a. Peh hel kual lovin ka hmuh duh chhan che zui hria ang chu maw? a rawn ti nghal a. Hmeichhia mipa rilru ang pu a ni tih a hriat theih. Enge an? a tih zawm zat. A hma thu thlain, I tih nat hnuah i ngaihtuah leh si em ni? ka lo ti. Nu ka la ni reng tho si alawm, a tih chuan ka lo khi suk. Hmeichhe chak tak alawm a nih. Engvanga min rawn hmu ngei nih? Malsawmi that leh that loh hre tur ringawt ei rawn kal ka ring si lo va, ka lo ti leh. Ni e, innei in tum tih ka lo hria a, a tih chuan, A dik alawm, ti chiah in ka chhang a. Ka hmeichhe hmangaih na taka siamtu hi engtia lo chhawn tur nge tih pawh ka hre mai lo. Ka mai lai tinatu chu ka tan chuan hmelma an ni ngei si a. Nupuia i nei duh tih chiang maw? a tih chuan, Eng thu nge sawi tum? ka lo ti deuh hluk. Ngaihdan nih loh nan hmang suh, pasal tel lova fa pawm a ni a, thinlung takin i pawm tih chiang em? Mahni hrin loh fa enkawl leh hmangaih harsat zia i hrethiam meuh maw? A mitah chuan malsawm kimi a ngaihtuahna ka hmu thei, chu chuan min inthlah dul tir hret bawk. Mipa ka ni a. Ka thil tih leh duah ka chiang bawk, ka lo ti. I nu leh pa ten an pawm dawn lo tih pawh i hria ang chu maw? a tih chuan, Tu phalna lak mah ka mamawh hauh lo mai, ka lo ti nghut a, a nui ve ta sak tho. Thil dang erawh ka zawt tawh lo mai ang che, mahse, Hruaitluang, a thinlung hliamtu zinga i tel ve a nih chuan ka chhuah dawn lo che a nia, a tih chuan ka lo khi suk a. Khawvel pawh a duh a nih chuan ka pe ngei ang, ka ti nghet churh. Hmangaihna dawn ngai loh leh ngaihsakna dawn ngai loh zawng zawng thlengin kei hian ka pe vek dawn a ni. Mipa ka ni a, ka ti ngei bawk ang. Sawmtei, POV, A nu, tunge hmanah khan hau che a? Ka mal chunga thu ka fapa chu ka melh zawk. Engtikah maw ka ti liam puat. Thu mak deuh deuh hi mi zawh a ching a. Hmui ti pawrh tarin a pi ruat hmuai te inah khan i ṭah char char kha. A uar ang reng bawk sia ka lo nui ringawt. A nu, i dam lo leh ami? Emai pawhin seat hnung aṭangin a lo ti ve bawk a. Min ngaihtuah ve reuh emaw ni an la hriat reng danah. Na lo ve, hautu pawh ka nei lo. Ka ṭa chhuak a, ka ṭap mai mai, ka ti tak na a. Ka fate hmelah erawh an awih hmel viau chuang loh. Bum hi an har ve zek zel bawk si. Ka nute in ka ti dawn nge, kan in ka ti zawk dawn pawh ka hrethiam ta lo ve. Ka pian dan chanchin dik tak ka hriatna kar khat lai a ni ve leh ta. Ka nu nen erawh kan la inbe leh ta miah lo. U Tetei nen erawh kan inbe tamin ka nu pawh hriselna tlak hniam thu a rawn sawi ve leh zauh thin. Ka fate school a ka dah hnuah ka hnathawhna lam ka pan zui nghal a. Station ka thlen dawnah Mapui call ka dawng nulh. Lunglei an zin khan rawn haw tawh emaw ni? Aw Mapui, taxi fare ka pe zui zat a, ka hawi let leh. Car dum sawn min zui tlat a ka hriat ni. Ka ngaihbel zawk nge? I tha em? Nizanah U Tetei nen kan inbi a, chanchin ka hre ve chauh va, a rawn ti zung zung. Za vak lo hian ka lo nui a, Ka tha lutuk, ka ti sep. Car bawk chu ka en leh thin, min zui tho thovin ka hria. Tak tak maw? tiin a thaw deuh huai. A nun rawn thlak em ai. A tir atanga hrilh che ni se i hriat thiam dawn nen. Min lungawi loh pui tih hriat deuh hian a rawn ti chhuak leh a. Umm, hring nun a nih hi, ka lo ti ringawt bawk. Mapui, hna ka thleng, ka dah dawn asin. Awle awle, i that leh that loh thu ka hre duh mai chauh a ni. Naktukah kan rawn haw dawn, ka rawn leng dawn nia, ti zung zung chuan a off zui a. Station ka lut chiah u Zean ring fahran hian damdawiinah cham hlen tum te kan awm a, a buaithlak thin khawp mai. Indaih lo a nat nen ti deuh lawng lawng chuan a nui zui ruh ruh a. I ninawm, Lalzemawi, tiin ka nui ve vur vur tho. In hman hle mai, U Hruaia'n ka hnung lam atangin a rawn ti thum dut dut chu ka hawi vat a. Min lo nuih suk a ka bula rawn dingin, Zea, ti tura ka tih che kha i ti em? a ti zui sup. Kan hman em ni? Tea, tih tur kan nei a ni lawm ni? Nui chungin ka lu ka thing mat mat ringawt. U Hruaia pawh nui ve suk sukin, Office ah min rawn hmu rawh, a tih leh chuan U Zea'n min rawn en a. Hna ka nei kei pawh, ti ve vatin nui ver verin ka pen sawn vat vat. Min fiam an la chak tih ka hre reng. A va ho e aw, U Zeana ti nang nang chu a top si room pan chho pahin ka nui khek khek. A sawi erawh an sawi dik reng. Damdawiin hming lam ringawt pawhin luak a chhuak mai dawn tak tak alawm. Nilengin hna ngaiah kan buai ve leh lawp lawp a, case hlui pawh ka en nawn ve leh thuak thuak bawk. Coffee ka lei dawn asin, i duh ve em? Americano, no sugar, tiin Tripia lam chu ka hawi a, Thanks ka ti zui zat. A va kha awm ve, ti deuh nung nung chung chuan a chhuak ve mai bawk a. Ka hnung a rawn ding chu tunge nih hrilh ka ngai lo, a rim, a mi huapna atangin ka hre thei. Ka tih ngai ka tih zawm malh malh a, ka rawn luh pawi hre nang e, zawhna ni siin lawm lohna a ri tel. Nui ru deuhin ka la inher duh chuang lo. Bawi, ti deuh nghut chuan hnung lam atangin ka dulah a rawn zen a, min kuah zui chu ka nui chhuak ta khak khak. Min thlah teh. Min hre lo der a maw? Tiin a nui zui ve huk. A lam hawi a inherin, Hetah rawn chho fo suh, nui reng chunga ka ti chu a lawm vak lo nge a hnar a lo tum dut a. Ka hmai hnaih taka rawn kun hniamin, Ka nupui ni mai tur ka hmu duh a ni mai a, tunge min dang ngam ang ni? A ti dam raih chu tih ngaihna hre lo deuh hian ka lo nuih ringawt. Ni e, tuin nge maw tih tur hrilh ngam ang ni? Ka hnung lama file chu a melh zauh a, min rawn en lehin, Myla, case hlui hai leh a. Aw chhuakah chuan case hlui ka hai chu a duh lo a ni tih ka hre thei. A tisa thak var nalh taka samzai pakhat awm chu tifaiin, dik lo a awm tih ka hria a, khawiah ber hian nge dik lo tih ka hre si lo a tin ni. A khabe hnuai atanga melh chho kiavin, a taksa exam tu doctor kha awmna chin ka hre thei lo va, ka ti leh chu a lo rum nghut. A inla hrang vut a, a chhip tuai leh puatin, Myla, inrawlh lo turin ka duh hle che tih hria maw? A aw chu a dam miah lo, a chang viau lo bawk. Mahse lawm loh nain a khat thung. Engvanga ka u case hi chhui lo tura min duh em em nge nih ka hrethiam lo tak zet. A chhan tal min hrilh la ti deuh hram chuan ka inhersan deuh hmak bawk. A hunah engkim ka hrilh ang che, a ti a. Engtik nge hun min hrilh i tum lo zawk a nih kha, ka ti leh hmiar hmiar. Chhan sawi duh si lo, case ka chhui a duh bawk si lo, a ngaihna hriat a har em asin. A thaw ri hraih a, Bawi a ti zet tawh. Aw, Sir, Tripi a rawn luh takah chuan a lam hawiin Tripi-a coffee min pek chu ka bansan ta daih a. Chhuak tawh rawh, hna kan thawk dawn, tiin a mitah pawh ka en duh lo. Coffee chu lem leh hlekin ka hawi sawn leh daih bawk. Min en run run tih ka hria, ka haider lui tlat thung. A awm dan hi ka hrethiam thin lo a ni, zep a ngah lutuk te hi ka duh lo lehzual. Thawri ta hulh chuan, Zanri eina tur kan neih kha ka lo nghak ang che, zawi sup a tih leh a inher vut a, a chhuak chu ka mit sir zauh. Ka coffee no ken lai hian ka vawm zui pawp zawk dawn emaw ni? A ngeiawm thei ren run lutuk mai. Ka lakah hian zep a nei tih ka hria. Eng chiah nge zep ni? Eng thil chiah nge ka hriat leh zawn chhuah hlo em em hi hriat ka duh a ni. Ka hre ngei bawk ang. I la thinrim em ni? Car chhungah pawh ngawi ngalhin ka thu ran a, khawi lam nge min panpui pawh ka hre chuang lo. Myla, zawhna ka zawt che, a rawn ti leh nghut. Pawn lam hawi ngar chungin, Ka zawhna zawng zawng min chhang ngai chuang bik hleinem, ka ti leh ngat. Tlawm zawk nih tum ang hrim hian a thaw zui ham ham a, engmah sawi zui tawh bik chuang lo. Kar chhung zau tak, boruak rit ru tak chu tang tung a thuin ka hip leh kawk thin. U Hruai hmel chang rut mai chu ka melh ru leh thin bawk a. Inhau chiam kan ni lova, mahse boruak tang at mai chuan ani pawh a ti lungawi chiah lo a ni ang, a hmel a chang teng tung em mai. Khawiah nge min hruai tum? ka ti zet tawh. Kan dinna tual zawl zau tak chu ka en phei a, mimal in a ni tih ka hriat rualin an inah min hruai a ni tih ka hrethiam nghal bawk. Car atangin a chhuak vut a, ka awmna lam kawngkhar rawn hawngin ka nu leh pa kan hmu ang a ti zawi sup. Min hrilh miah lova lungawi lo deuh hian ka lo ti vat. Lungawi loh sa na ka laiin a tih tur hi engmah min hrilh lawk ngai lo. Min zawt hleinem, a lo ti let khauh leh nghal. Ni e, ka zawt miah lo. Zanriah kan ei chhuak satliah dawn emaw ka tih vang a ni. Min hrilh ve mai ta che, thil har pawh ni em ni? Min en la, ka inthuam dan te hi, ka ti hlak hlak. Jeans leh t-shirt nena luh ringawt bakah engmah ken loh pawh ni thei der lo. Vawikhat hmuhna tur leh nghal. Lo chhuak phawt la, dam thluam hian a ti leh ang lawi a. Melh ram ram chung chuan ka chhuak ve ta nge nge, haw letna chi ni tawh hek lo le. Kawngkhar zawn ka thlen chuan ka lut ngam leh lawi si lo tawi khawmuang deuhin ka awmdan hrethiam tih hriat takin ka bulah a rawn ding a, a nui ri suk chu ka melh chho vak. Nuihza insum deuh a mithmul kan ak akin door bell chu a hmet ve mai bawk a. Nichina ka confi teh lul nen an lo thleng a nih chu hmeichhe awina ti ri ka hriat chuan ka zam ve khanglang leh nghal. I bulah ka awm. Ka awm dan hrethiam tih hriat takin ka kawngah a rawn chelh vat. Kawngkhar rawn inhawn rualin, Sawmte, Zodini nui hmel ka hmu nghal zat. Ka thaw nghal huai nain ka zam nasa. Ka awm chhung hi a tawt nghal em em a. A nu leh pa sofa lo thu ka hmuh phei chuan pil bo daih mai ka duh rum rum. Sawmte, College ka kal tir a kan professor ni thin. Professor Chawimawia ka hmuh chuan khuk ral chem chem mai ka duh tak tak. An va zahawm tak. U Hruai chu rang lutuk hian ka melh chho va. Lo thu rawh u, Professor Chawia chuan a lo ti leh. Inhmuh lohna a rei ta hle mai. Ka fapa hmeichhe min hmelhriat tir duh chu nang mai ni ang tih pawh ka ngaihruat thiam hleinem le, ti zui leh in a nui sun sun a. Za lo lutuk hian ka lo nui satliah ringawt. Han sawi zawmpui dan tur ka hre mai lo. I dam tha em? ka ti ta sep a. Ka thlan fim ten min rawn bual dawnin ka hre hial mai. Malsawmi mawi nia, A nu chuan a rawn ti chhuak a, Aw leh min en dan chuan ka nihna engkim a hre tawh a ni tih mi mawl ber pawhin an hrethiam ang. Aw ni e, ka lo ti sep a, mihring fanu hi hetiang em em hian zam theih ngai em ni? Zodini a nu bulah a rawn thu zui ve a, nui sangin, Nu, ka u first love a nih hi, tiin a nui zui ar ar, za lo deuh hian ka lo then ve leh thin. U Hruaia chuan hnar lo tum dutin, Sawi duah tul thin lo, kan inneih tur thu hrilh cheu ka duh ka tih kha, a ti zui sup sup. A malah ka hmer vak, a mak teh tawp thin. Ka duh lo, apa, nupui neih chuan apa i ni tawh lovang, Sanelin a rawn ti tuar, a tap zui nghal bawk a, a pi thutna lam panin a tap hliam hliam. I pa hi leng tar sei ti em ni? Zodinin a lo ti vat. Fai nei tawh tih kan lo hria a, Professor Choi chuan a rawn ti khauh mai. Ka bu nghat a, phir ka nei alawm, ka lo ti ve sep bawk. I fate chu a pate bulah dai tum em? Nu, U Hruaiin a lo khak vat chu za vak lo hian ka lo nui a, a malah ka hmer leh salh. Min lo pui lo se ka duh. A nu leh pa mitmenga ka tlin loh sa na ka laiin a nu zawhna chu tum miah lo tiin ka lo chhang. I fate nen chuan kan pawm thei lo cheu tih hrethiam ang chu maw? A nu bawkin fiah zet hian a rawn ti leh. Nu, eng thu nge mawi sawi le? Ka u pawh fa nei tawh tho a nih hi. Zodin, lo inrawlh suh tiin a pain a lo khak vat. Inrawlh pawh nih loh chu Ka u pawhin fa a nei a, nuthlawi leh pathlawi an ni a, hmeichhia a nih avangin a rem lohna bik tur ka hre lo, Zodini chuan a tih zawm zat zat. Hmeichhia hian fa neih hnuah pasal an nei nawn thei lo in tihna a nih ber hi lungawi lo tak hian Zodini chuan a ti leh a. Zodin tluang a in ang lo, ani chuan pa tel lovin fa a pawm, i u nen khaikhin suh, A nuin a lo ti hlar. A danglamna ka hre lo, an fa neih dan a dang a ni mai alawm, a ti leh nang nang. Zodinin ka thla vang a hauh lutuk chu a mak zawk hial. U Hruaia taksa tang zui tawlh tawlh chu chiang takin ka hre thei a, ka en vat bawk. A fate rawn chhawm luh dawn loh chuan kan pawm kan ti reng alawm, a nu chuan a lo ti leh hlar. Min rawn en zui zat bawk. Pawi ka ti, mahse ka fate hi khawiah mah kal tir ka tum lo, enkawl thei dawn lo ni ila, ka pai tirh khan ka hmet thla ngei ang, tiin ka nui a, U Hruaia melh ralhin, Ka tling lo tih ka hria alawm, ka ti zui sep bawk. Lo thaw hraihin, Zanin hian in phalna dil tura rawn hruai ka ni lo, ka nupui neih tur hrilh hriat cheu hi ka mawhphurhna nia vanga rawn hruai ka ni, dam ruih si, changfuk si hian a ti chhuak a, a ding zui vut bawk. Hruaitluang, khatiang khan min be reng reng suh. Tu nu leh pa in nge an fapa nupui atan sawn fa pawm chu duh ang ni? A nuin a rawn ti thak, ka lo ip chawih mai. Ka nihna mah ni se ka awm ve lai ngei mai a timna nei miah lova sawi chuan ka awm chhung hi a chhun ve zak mai. Nu, midang sawn fa pawm tiin i hmusit ngawt thei lo. Zodini, a u tawng hma rawn tawng chuan min thawng leh zual. Tho rawh, tiin zo zet hian min pawt tho nawk a. Kar lehah kan innei dawn, inrem tihna lak ka tum lo. U Hruai an dam raih leh nghet churh si. Luhlul tih hriat tak maia tih leh chuan phawk fe hian ka en chho ha ringawt. An inchhungah bawm ka thlak emaw tih mai tur alawm. Nu leh pa phalna lova neih pawh chu i ngam em ni? A pa in a rawn ti dam ruih a. Innei rawh u, tiin Zodini rawn ding. In theihnghilh ange, kei pawh fa lo avanga sawn pawm lo leh nuthlawi hming pu lo ka ni. In fanu chunga thleng thei reng a ni, zanin a inawm dan hi, a rawn ti zui khar khar. Zodini en chuan ka hnuk a ul lek lek. Zodin tluang! Ka phu nasa lutuk, U Hruai lamah ka tawlh nghal rak rak mai. Ka kawngah a lo chelh vat a, thaw ri hulin, Tikhan in fate pawh kan kim lo a ni tiin hria ang chu maw? U Hruai bawkin a rawn ti leh. A aw chhuak chu a ngeiawm lek lek zawk. Vawi khat pawh a nu leh pa hma a aw ki a san chhin eih lo erawh chu a fak awm tak zet. A dam raih reng mai a, nel awm tak erawh a ni miah lo thung. Sawn pawm i nih kan duh lo vang alawm ka tih tlak tir che ni, a nu chuan Zodini chu a ti leh hram. Hre rawh. Zanin hian he inchhung hi kha hmeichhia nen ei chhuahsan a nih chuan kan inzawmna a tawp ang. A nu thusawi chu mak ti deuh hian ka en a, U Hruaia min chelhna atangin ka tawlh hla hret bawk. A chhan chu heng thil hi thleng lo se ka duh tak zet vang a ni. Tin, a nu leh pa hmel lah chu a thu tak viau bawk si. Mahse a lama min pawt hnai leh zatin ka duhthlanna ni lovin duithlang zawk a nih chu tih leh min inherpui vut a. Hruaia, i duhthlanna i chiang maw? Kei leh i nu hian kan pawmpui ngai dawn lo a nia, a pa in a rawn ti ve churh churh. U Hruaia hian a pa lo chhun a nih hi, a dam ruih reng mai. A vawi hnih nan ka duh loh kawng min thlan tir tum suh u, ti let sup chuan kawngkhar lam min pan pui a. A pa, Sanelin na malah a rawn kua bet vat. Thaw hawk a min vawnna thlah in a thu hniam a. Sanel, kum 11 i ni tawh, duhthlang thei i ni. U Hruai, tiin ka lo pawt vat. Naupang dinhmun khir a dintir a tum emaw ni? Ka thu hniam rawk rawk a, Chanel ka tih chuan, Mi sual i nih hi, tiin min lo nam deuh vak chu. Ka thu rem lo bawk nen chhuatah ka thu sawp hnak. Lalngaihawm, U Hruai aw khauh zet avangin Chanel-i chu a tawlh hnung rawk rawk. Keimah tak pawh chu ka phu nasa viau mai. Ka tha, ka tha, tiin ka tho chhuak a. Sanelin a pa hlauh hmel taka mittui nena enna chu ka hnaih zual a. U Hruaia nu Saneli bulah a rawn ding vat a, ka hawi chhuah rualin U Hruaia thle deuh sawk bawk. Ka meng kawk. Pa, Zodinin a lo ti that. Hmeichhe pakhat vangai nu leh pa tui thla ri tum duh tawk lovin i fanu leh zel khatiang a ti tur khan eng huaisenna ngei nei? A pa chuan a ti cher cher. Midang chu ni se a vai thlu leh ngei ang. Mahse a pa benna chu ngeng ngulh hian a ngawihpui vung vung. U Hruai hmel thim khup mai leh chang rut mai chu muang changa dingin ka hnaih a, a kut tang inkarah chuan ka kut ka rawlh lut riai riai bawk. Engvanga ana hmel chuan ka thinlung hi tina veng veng nge ni a, ka mittui rawn hnai ṭiam ṭiam nge nih lah ka hre hek lo. Mahse chiang taka ka hriat chu He mihring hi thlah tumna ka nei lo tih hi a ni. Chanel, mittui tling pamin a pi kuah tlat a ding chu ka en chhuk a, za lo lutuk a nui luiin, Dinhmun khirh taka ka dah che avangin pawi ka ti, mahse min hrethiam la, i pa hi thlah tumna ka nei lo, tiin ka chil ka lem khalh a. Ka bula nghet taka ka kut chelh tlattu mipa mitmeng thim rup mai chu ka en chho va. Chanel-i en lehin, Thil pakhat ka tiam ang che, ka thinlung zawng zawngin i pa hi ka hmangaih ang a, i mamawh hun apiangah i kiangah awm ang tih leh engtikah mai pa hi lak atangin ka then hrang lovang tih hi. Ka sawi tawp lam chu ka aw a chhuak ṭawk ṭawk, ka hrawk a rawn na et et bawk. Chanel-i tan chauh a sawi ka ni miah lo, a nu leh pa te tan pawh sawi ka ni. A hmangaihna i hmangaihna a nih loh chuan kei pawhin enge hmangaihna ka hrethiam tawh bik lo. Chuvangin engtin nge ka hnar thei ang ni? ka ti chhuak leh sep sep. An ngawi thap a, ka biang rawn lum thla pup chu ka hru hul tawk. Haw ang, U Hruaia melh chho chuan ka ti leh sep. Engmah sawi lovin min pen sawn pui pawk pawk a. Lalnuntluang, i dui thlang tih hria ang che. A nu rawn au tuar tuar. U Hruai erawh a pen ngaiin a pen pawk pawk. Vawi khat pawh hawi let chu sawi loh. A pen a bahlah lo hrim hrim. A vawi khat pen a zau si a, mittui nen ka tlan dat dat. Car bulah chuan min dinpuiin car chu a chum dawt a. Mit ka lo chhing sawk. A thaw ri hrawp hrawp te chu ring tak a ni. I tha em? Tim deuh tak chuan ka lo ti sap. Ka lam a rawn hawi a, ka lo ip chawih mai. A mitmu chu a sen rum a, a hmel dur khup te chu a rap awm lek lek zawk. A lamah min pawt hnai hrawkin min kuah zui a, min kuahna chu a nghet lutuk a, ka thaw thei lo lek lek. Min thlah dul teh, ka lo ti vat. A thaw chhuak ham ham a. I nu leh pa te khan dik lo miah lo a nia ka tih chuan tun atang chuan kan pahnih hma lam chiah ngaihtuah tawh rawh a lo ti bul hluk. Ka ṭah nuih hak a, ka hria e tih leh inla hrang hlekin a kawng a chelh chuan ka en chho va, thla lah chu a engin a hmel chang rut mai chu chiang taka hmuh theihin a hmel ṭha tak kha tunah thla eng hnuaiah hi chuan sakawlh te pawh ang dawn zawk mah mah. Ka bialpa leh ka pasal tur. Mipa zaidam a ni tih hre lo ila chuan tlanchhiat vawn vawn na tham a ni. Myla, i duhthlanna i chiang em? Harsa tih hmel tak hian amah zawk chuan a rawn ti chhuak a. Za vak lo hian ka lo nuih sen sen. Hring nun emaw, eng thawnthu ah pawh tawpna lungchhiat thlak tak ka ngaina ngai lo ang bawkin ka hel tang tang thin. U Hruai, ka chhungte emaw, i chhungte atangin emaw, ka nun hmasa ka hmangaihna ah emaw, tawpna hlimawm pakhat mah ka nei lova, chuvangin kan pahnih thawnthu chu a tawpna hlimawm takin ziah ka duh a ni, ka ti sep sep a. I duh danin a tawp ngei ang, nghet chur a tih leh a thleng ngei dawn a ni tih hriat chian nan ka biang tawn tawnah chelin min fawp zui vang vang bawk a. A mi fawhna ril leh thuk tak chu ka feel veng veng, ka ring hmiah bawk. He mihring hian naktukah emaw, tun darkar ngeiah pawh inneiah min sawm pawh ni se ka hnarin ka ring ta hauh lo mai. Car a din dut chuan U Hruai lam ka hawi a, Lo lut la ka ti sep. Min rawn en a, ka office ah ka let ang a lo ti chu nui chungin keimah vangin in i chhuahsan a, mawhphurhna chu ka la ang chu ka tih chuan nui ri hukin mit a ti zim sulh a. Luhkhung tur chein min sawm tihna em ni? a tih chuan ka nui chhuak khak khak. Chutiang pawn ka sawi loh kha zanriah pawh i lei bik lo va, ka tih nui vur vur chuan nui ve ta sukin a bu ve ta nghut. Kan luh chuan naupang an mu tawh a ni ang, Ruati chauhin TV a lo en a, min hmuh rualin, Enteh, U Sawmte, saw saw u rinfela pa ni lawm ni? tiin TV lam chu a kawk va. Eng thil nge ni a? tiin ka pan hnai ve vat a. Chanchin thar an puan chu uluk fe hian ka ngaithla. Vawiin khan CBI ten ralthuam thahnem tak nuaihza sawmnga man hu manin a neitu dik tak nia puh kan Home Minister ni lai mek Pu Rokima chu CBI ten thu zawhfiah turin an la nghal tiin kan thudawnna in a sawi. Phawk lutuk hian ka meng a, ka mit ka khap fak fak bawk. U Hruai, Khawnge u hruai kha? ka ti zet tawh. Choka lam ka hawi chu eng emaw hi a lo khawih rak rak mai. Ei tur siam a tum emaw ni le? Eng ei tih dawn? tiin ka pan hnai a. Min rawn en zawkin artui chhukeh chuan ei tur ka siam dawn a ti ve mai. Rawngbawli thiam em ni ka tih lai mekin chaw in lei na nge? Ruati lam ka hawi a. Aw, kan buai deuh a, ka ti thla ringawt a. U Hruaia lo nui ri suk thung. Ka siam dawn em ni? tiin rawn thawh a tum a. Ka siam thei mai ang, U Hruaia'n a lo ti sup. Nui var var a chair pawt chhuakin a ei tur siam chu ka en zui dauh dauh a. Rawngbâwl thiam hmel pawh i pu lo, tiin ka nuih var var bawk. A pu miau lo vatin ni. A hmel leh pian en ren run hi chuan in la pa deuh, insual hrat. Puisak nei lo deuh hiang bawk sia, Spaghetti siam chu a har hlein em? tiin a khi suk. Chu pawh ni se a inhmeh chuang lo. A ei tur siam che vel te, purun var hnehsawh taka chansawm lai te chu hmuhnawm thlir tak te hian ka lo thlir dauh dauh va, min rawn en a, ka hnara kut zung tanga tuk zauhin, I kut va sil rawh, a ti zui sup. Ka tho peih tawh lo mange, ka ti nung nung chuan hnar a lo tum dat. Naupang chhia deuh hian ka nuih let var var. Peih lo deuh chuan ka tho leh ta ṭiah ṭiah tho va. A rim a tui, tia ka ṭhut rualin ka hma Eglio Olio a siam chu a rim hip vang vangin, Ka lawm e, tih leh fork chu ka ban zat. Nui ri hukin, I la duh belh chuan a la awm a nia, Ruati, ei ve leh ta che, tiin a sawm zui a. Ka rilṭam zia ka hre chhuak a. Ruati lam reng ka lo hre chang tawh lo. Ei rawh u, mut ka duh tawh zawk, tia TV off in a tho zui nalh bawk. Thil ei pah chuan, U Hruai, Rinfela pa chanchin i hria em? tiin ka melh ralh. Min chhan a tum lo tih ngawi ngala ei tur a ei mawlh mawlh danah a hriat theih. Mite hi ngai pawimawh ve la, ka ti ta ringawt chu a rawn nui chhuak huk. Engtia ngaih pawimawh ngei duh? A mitmeng sawr sawr chu ka kuk fawk dawn emaw ni? I hre reng, ka zawhna che i chhang ngai lo, ka ti bak hlar. La nui reng chungin news an puang dur dur a, ka hre ve alawm, a lo ti ringawt a. Ka awih lo, inrawlhna nei chiang lutuk, chu erawh ka sawi zawm tawh lem lo. Paro erawh a fihlim ka ring thung. Ani ang pa dik lutukin sawtianga tam tham sumdawnna hlauhawm a ti dawn lo hrim hrim. Kan chaw ei kham, kan eina thleng pawh a silfai vek chu ka en haw haw ringawt mai. Inchhung chet ka rin ai ni thiam. Puar peng pawngin sofa ah ka thu zui duai a. Chhuatah mu mai la, sofa i leng awm si lova ka tih chuan a lo bu ve nghat tho. A mutna tur single mattress chu ka la chhuak a, polar blanket leh lukham nen a mutna tur ka siam zo ka hawi chhuak chu phone hmangin thlang lam tukverh bulah a lo ding run chu niin, I mu thei a nia ka tih chuan a rawn hawi zawk. Min chhan nan a bu nghut ringawt a, ka ti buai chhunzawm ta bik lo. Room ah lutin ka inthlak ve sawk sawk a, ka fate bulah ka mu zet tawh. Dim te a ka fate tih harh hlau zet a tho leh ṭhem ṭhemin lukham nen chuan ka inpawm chhuak a, a lo mu ve dawn chiah bawk. Engei rawn tih dawn? Tawlh phei rawh, i bulah ka mu dawn. A mit ko a san awk, min sawm pawh ni si lovin keimah zawkin a bula mut ka tum chu mak a ti hle a ni ang. I ti tak tak em ni? Lukham ka dah thla chu a lo ti dut dut. Ti tak tak e, tih leh a bulah ka mu thla zui a. Ka lukham pawh chu ning leh ta siin a sir a nawrin u Hruaia ban chu ka pawt a, ka kham zui zat a. A kawngah kuah zuiin ka bei zui hle hle bawk. Khati chin kha tun atan chuan ni leh sela, an in wrestling teuh ther ther hle mai. Lo chang thlawhna mual mual pawh kan awm ka ring deuh tlat. Kar thar lamah a chhunzawmna kan lo nghak leh theuh dawn nia.